Voin hi April ni som pakhat sang ni le som ni paruk in rin ni ania tun truma chuan Aizawl kho pui bawlhhlawh paihna hmun pui kan tlawna kan en ho le dawn ani Aizawl kho pui bawlhhlawh paih dan chung changa thil poimo tak tak kan vei zawng te kan ron soi dawna atawk thleng min lo ngai thlak saka min lo thlir sak theuh turin kan han som hmasa cheu ani tuirial bawlhhlawh paihna kan ti mai omna hi bung bang la thlang luk kongkual deuh laia pengin he kong penga tang hian bawlhhlawh paihna hmun hi metar zasari vela hla ani he kong hi Mizoram Chief Minister hlui puzoram thangam hlakna bombuling road kha ania mut hi a chuak phein tunai hian azan ve za asom nga don chu simenin chhun siamzo ani to nge nge ani Aizawl kho pui bawlhhlawh paihna hmun hi alo pui mi a hle maya bawlhhlawh ni ma sela hmuhnawm tham takani chuti rualin van tlang kong an ti hnuk em ero hi chu thunei tu ten en fia sela a tha khopang tin bawlhhlawh paih motor te hian an bawlhhlawh kong dunga atlak hnuk nuai lo nan silpolinin an khu vek tur ti ania ma se khu lo le kong dunga titla thlau an tam viu maya hei po hi thunei tu ten strict zokin kalpui theise adom hleang soitur atam khop maya video kan en zuayanga tichuan kan vei zong te kan soipa bokdonia voin hi April ni som sang ni le som ni paruk a zir top ni ania hei Aizawl city bawlhhlawh paihna mual tuirial lamami kha kan han en kual don ani alo pui hem hle mai tuna helai kong kan hmu hi puzoram thanga kan chief minister hlui bambuling road muthi a chuak phei kha ni a tichuan helai bawlhhlawh paihna hi kan han thlir kual te ang alo pui emai helai zong te chu pianga dan taka tlem kan han zoom hlan lokanga hawa han tam rem ve tichuan helai side lampang helampang chu hei hi ni a chuan le lam ral khulai an halna akang bang le amut lai khu han le chin tiang hawa han pui rem fele pui lu tuk te chuan so lai so kong ani a kong a po son la chek na sakhop maya so lai so buk te oma so na te an na thokani tu na hen dan li le a chan ve tai dan li le chan ve ni a udwara an chek mai so lai so buk te oma ta son lai chek tu te an oma so pick up a chuk tha so lukhum par khum po kale chaka son chona JCB hitachi so lai son kan tan tha zuayang he lai po hian hei a chuk tha zela vum hem ther ani te chuan tha khuan eng in nge khung ta po hu kan zukal hnaianga kan zu en zuayanga khu lai po khuan khu la vum la sangang mai phu pui hle mai hei Aizawl city bawlhhlawh zong pai khom na kha ania tichuan helai thing hlia hian ala vum hner nura lang thei talawa chu tun helam panga tanga kan han ti lan thei ni se tichuan helai hen kan chhawanga khulai khuan kan zukal zuwa yanga kan zu en chiang donia tichuan helai hi kan han thlir kol zuai te ang helai hi building a chung hi in lu chin teng enge khai
pui rem ve heng lai te chu rian na mut na thom nu tha tak tak te po om thei don ani Aizawl hi Mizoram kho pui ber ani a kan hausa to a chuan helai hi in kal le zuai la khai van lo pui ve bawlhhlawh pai na hmun chu solam li hai lai liam a phei chuan tian tlat ha ka soi thiam lo zo ka ni tam lu tuk ni tin trip engemaw zat phur chhuah a helai pai kha ani boka tam tur po ani tichuan kan le chho lenga chiang zokin kan thlir chho le ton nia I han thlir kual le teang kulai kuam khu in en chiang teang mer mai tichuan khi mi chak tang khian ni china ni chin khan kan la khi lam tang khian kan la na khan ni a kilai to ramaya hmuhnawm tham ani rim thia khu a rim che khop maya rim chu mos wa ngai ani tor maya hoi rim chu nice lo khop mai khai ner maya hoi la maya kha ta tanga kan thlir thei te chu ni sela kan en chho zelanga kan ve zong te kan soi chho don ani heng lai chho hi chu ti lovin I han en chho teang pui chho mai ti chuan pui chho lai kan en zo hian kan ve zong te chu kan soi zok don nia like le share min lo ti saka min la subscribe lo te kan omani chuan khongaya ka channel hi min lo subscribe sak thuk turin kan ngen chewni video hmuhnawm le thu tha thupeng war thlak tak te kan ron da zel do ne ole Aizawl kho pui bawlhhlawh pai na hmun chu tikhan kan han thlir kual thuaka
fan kual pa in kan vei zong te chu I han soi tiang pakhat na chuan mun khat chawa heti em atam pailo hian Aizawl chimle mar chakle thlang lama theu pai na mun hi siam ni se chu chuan bawlhhlawh pai motorina traffic jam na sat tak asiam thin te hi abo pha nge yang le zet naka bawlhhlawh pai te hi an lalin then khat phei chu anin tilal zuala traffic jam an siam na sat pha khup mai pani na bawlhhlawh an khon hun hi ti fel ti danglam angai to ni in alang bok chungtin ina hun zanlam lir thei tlem huna te hian khondan thei sela ti himitam tak soile ngai dan ani e pathumna bawlhhlawh pai na hrim hi kongpui vantlang konga tanga kilometer khat vel tal a hla a siam thin ni thei bok sela hei hi hrisel na tan po thil poimo takani akhule rim hrim hi hrisel na tan po a thalo ema kongpuya kaltele zinvei wak te tan a hre omin arim che em thin ani ole khang te kha Aizawl kho pui bawlhhlawh pai na hun April ni som sang ni le som ni paruk zir topa kan tlo na le kan vei zong kan soi thei te chu ni le phot sela mitin chungtin te bawlhhlawh aboma chau pai ila kan tuk ver le arim laia bawlhhlawh kan pai thin hi isim to teang u kor tui hok luan kor hi bawlhhlawh bom emo kan la ti tlat hi kan la chang kan lo zia tilang tu ani tin Mizoram district khopui sang te hian khochung le mani in bul ti fai chungchanga hian thingtlang khote jok te kan tluk lo na sa ti hi ipom ngamang u thingtlang lama zin ngai lo te kha han zin te u an tual lai le kotthler fai zia in mutheyang khopuya cheng te kan in cheina la thingtlang an fai jok ti hi ipom zong ani ve em le bawlhhlawh aboma chau pai thinang che